ole rapchung channel min lo thir saka min lo ngai thak sak thin tu te invain chibai le vek ule tuna chuan mithiang lim luka chanchin kan ngai thla ho vele thung don ani alet ling tu hi pu zf laldai lova ani bung khatna lukana sa chuan apa chu angai nat lo reng reng a hresang thin lova ngai na lo po lo ni ta se a hriat chun ber chu apa aine sa chu a khongai hle thin ti hi ani mi in ngai tlom theite chuan fak om na kong tak po an nei theya mi fing te po hi choi moi thei chi tak an ni bok ma se aine sa chu ain ngai tlom lowa a fing bok hek lo mi finga ero a in ngai tlat thung ma se anupui chuan aine sa chu adwat thiam le a aine sa chuan tuk zan hian akut chu kel hnute in asil thina chutia apa in kel hnute a akut asil na chan chu boi ni laya a hna tho na hliam ser chu silbo atum ani ti lukana sa chuan kumsom mi lek ani lai tang to in a hredai to a chutia apa in akut na tho na sul hnu silbo le atum chu angai thiam lo em maya angai dan chuan kut na tho hi chu thilza thlak ani lova athok tu tena anja puile za puilova thu main aza thlakin aza omni in a hria ani ma se chutia akut abwal zo a surya rambo ruak thiang tak maya a han phar hil lai chuan lukana sa chuan apa kut pha serdo mai a han mu chuan alai nat na chu mangai na in alo par chuak ta ani aina sa ro pui ber lai chu zanre eidona pathian te hne na a in thoina rongbol lai chu ani wain chu han lei bua a in ngai tlom o tak mai hian boy atanga chhuah chungcha nga le hetia in le lo moi nai tok tak alodin thei tak thu a hian pathian te hne na chuan lom thu a han chama atop bera chuan wain no chu a han thal khat le a hei hi chu hriat lo pathian mingin ti in a han cham thina chuti lai tak chu apa tong san lai berni hian lukana sa chuan a hre thina chu rongbol na ur sun hun lai taka chuan lukana sa chu amit tui alo tla hial thina ni apa chuan hetia hriat lo pathian hne na in thoina hlan ve zia hi kan grek pi le pu te lo ti dan ani a tuna rom nam mi boro ho op be a kan omlai po hian he kan nam dan moi takhi kan thla turani lo ti in a soi thina akut bor song chetak mai chu a han suya hriat lo pathian hne na chuan tong trai na hlana chuta chau chuan ani lukana sa chuan apa chu mangai hlia a in hriat thin ni lukana sa chu anu le apa ten rommi te grikho pathian zozai chanchin chu anlo zirtir bel em to a chung pathian te chu mishing angmai ve bok hi an ni a mishing ro pui tak thil ti thei tak nun rong tak tak le huat thu le thik thu chetak mai ve bok hi an ni hlama an hriat lo pathian ro chu chutiang zia pu ve thei chuan an lang lova aine sa chuan hriat lo pathian chu ro pui tak engkim mu thei le engkim hre thei leile van khoi I mun po omani a thinga le lunga te chen po hian a omani chu kan thla tu fing tak tak terin dan ani ti in lukana sa chu a hril thin ani tum khat chu annu iris I hne na chuan aine sa chuan kan fapa hi anau pan ngai to in kadu ain athu tak lua ni in ka hria ati a iris I chuan ma se kan pu fanu ruby ne na an han in kom hi chuan zuanglam le nin hlei thei ber ani si hi mole ati a aine sa mai chu adurta a ma se chutia lukana sa le an pu fanu an in kom ngei chu athin lung chung ril taka chuan alom ti chu a hriat maya alang chuan iris I hne na chuan ma se ka eizon na ber min ruai tu kan pi hi rom mi bo ro nam thla ani a an fanu hian kan fapa hi engkonga ma afin chhuah thei ka ring lovani kan pu du tak ka soi sel na chu ani hau lo ati a anu a chuan engpo ni se lukana sa hi kumsom mi lek alani a rubila hi a ain alapang le zwala hetia an inkom hi apoi thui thei hetia an inkom hi apoi thui te chiam chu karing lem love ti in atlip le ta a iris I chuan lukana sa chuan ruby chu
a zirtira zirtir tu atana nang an roi lo jok che hi chu mak ka tingot mai ati a aine sa chuan chutia zirtir tu na te ka thole zelin tu in nge mo antio ke khopuya rom sarkar ziak tu na hi thokanga anbo in thok zo zai hi tu in nge mo kilkoi ta angle romi te hi zong du hi chu an du am na ro e tiro mo rom khopui hi chu leilot angani a khovel pum pui na tho ra hi he leilota hian kan thlak ni berin ka sia ati a aine sa chuan anpu diodora sairina sa chu lal uparoi sa te ang ni ve lova mi pui thlantina lal mai chau ani na konga apu chu a musit lek lek ni zo kinalang anpu diodora sainira sa chu le khathiam le remhri takani a achung ko chor chhuana po chung konun tlang takle sipai mi takani a ma se a sipai ril ru ngut awangin rom mi chal lang te anga mi om ol ni le mi kho sak sang ni hi adu ve ngai tlat lova tongkam la chu adu tui hek lova engamo chang phei chuan million te ti om lo tak tak hi ati thina ni lukana sapa aine sa chu rom minun rom tak mai boya hian oma chumi ne na ta chu diodora pa pathatak mai precas anti chuan aleile chonga ama doctor nge yakova aine sa vuak tor na hliam thi ne nu chu a en koltira anua phei chuan afapa diodora kyanga lekha azirtir veta a aine sa chuan lekha alo thiam thei khop maya alo zir ma sa jok diodora chu a phave ta thuai maya kumsom ni panga alo ni nu a phei chuan apu na thok te ho tuwa atang ta a chuti lai chuan diodora chu sipaya atanga Jerusalem ram borsap tran pui tuwa a to a aine sa chuan anpu boy nula aine sa chuan anpu boy nula mel thadeu mai iris chu angai zong ta a chu boy nula chu anpu nu pui nung zui tu ani a anpi po chuan fanu angin alo en kola iris chu ama ines ang boka greek nam ve bok ani a anpu ne na chuan in nei andila anpu te nu pa chuan an kut nge ya an in nei tira an in nei zo chuan lom manatan boy ta an chua tir ta ani iris chu diodora no panlai thian le ngai zong alo ni ve boka la nei nge aril ruk thina ma se anu le apa chuan chutiang boy nei chu thi tluk hia la tlom thak le za thaka an ngai puidon ti chu sia a Jerusalema a omlai chuan anu le apa chuan thita a diodora chuan ator thiam lo hle maya ma se a khohar a hanre dewa chuta aril ru alo lut ma saber chu iris e kha ani nei tumin a ho a ma se iris chuan ines a alo nei to sia ama anga pau khaule ama atluka fingwak si lo rom nula oreli anti chu anei ta zoka iris chu athin lunga ta paibo atum tarana diodora chu surya rama antioke khopui borsa pan rata a antioke daya a borsa bangla a chuan ines ale iris chu ashwai ve a nupui aneina in akhwa ala har hle maya anupui oreli chu a mel thalo po anilova anung changpo thatak mai ni a ma se diodora angin lekha athiam velova in chung kho sak en kol chu ahna anirot maya ati ti soidu zong chu anboi le chia hlo te chanchin le rom khopuya an thil chin dan thar le in chei dan thar te chu ani maya oreli thu soi angai thlak nin nu a diodora chuan apin dan ril lama le khabu un tak tak chhiar turin alu san thinani diodora ril ru chu ala me hlui hle maya rom mi hlui dik tak ang khan lo khosa a antioke khopuya no chizuar venglun tak mai te chu enga ma angai velova wain la chu aming chawin a ina wain rui te hi chu swalian pui anga angaya anhuaya sipai le pisa a officer thok te chuan rom khopui nom sip bol na chu an ngai thei em ema an ho tu berina chutiang a thak lel velo wang chuan an lo musit ril ru hle thina ama a invon ang bok chuan a ho te chu thunun atuma rom khopuya chung ko chal lang tak an nei le nei lo po don chuang lovin an sual na konga chuan sipai satlia le officer te chu ang khatin a hrem mai thin ani ni khat chu diodora du zongin thil akal hlek lo maya
boy ho chuan long pakhata hian surya ram thora khoizu le olive le samul te chu an thiar lut vela rom khopuya chhia aya thon tur ani a boy ho tu te talfiak chu ari thuai reng na chungin khua alum emawangin boy ho chuan an thok chak thei chuang lova diodora le sipai officer rual chuan an lo thlir renga ainesa chuan an bung ro thiar lu chu alo ziak fel zela atopa chuan diodora chuan thil kaldan a mu thei talova a thok loka thingrem pakhat chu pu a longchunga chuan a han vor lut talop maya a ho te chuan mak hi an lo ti em maya ainesa po chu kutna tho musichi greek mi bok alo ni a apu thil ti chu mak atile zwala ma se diodora chuan a thil ti chu nuam hi ati em maya thingrem dang chu a thiar le a chutia borsap me vina apuita chu boy ho po chuan an phur pha a an thok chak sawa chuta diodora chu thingrem thiar pa chuan a han zai ta a boy ho chuan an lo zoma zai chung chuan an thok ta sau lama nileng thiar tur ruat chu chonu hera chuan an thiar zo ta maya diodora chuan long sipai officer rual chu a han ena an hnena chuan rom khopuya kan mi pa nuthai hlom khom le tuai ho om khom hnena chuan prika safapa diodora chuan he long hi akut nge in a thiar kha puiti lo hrilang cheu sil puan moi le hriak rim tuine na an in cheila in vo in ni hian rom mi dik tak kutna thok lai in mu thu hi soi ula rom hi atlak chiat an hlo chuan wain le nula ne na tal lovin kan pi le pu te ang boka kutna tho an choi san atu lang ti cha bokang cheu ati a asokora chuan azwang kai loka atlan santa a in lama chuan ainesa chuan an pu na thok mak ati thu chu iris i hnena ha hi pina soya iris i chuan nui chung hian kan pu hi zong tha hruinga le tha za theimi ani rengalom ati a chumi tlai chuan diodora lo ho hnena chuan oreli chuan rubri chu a omna a chuak le a akut le ke anale ni in asoya doctor chuan a shok le kaiza thepa thilak a cho le a tuna zongin amu hil theita a hei tluk hiala ka poiti pakhat chu mi pafa om khau tak tak hring lova he meichhia taksader thong tak ka hrin sak che hiani ati a diodora chuan oreli chu apoma a han fopa oreli chuan ma se kumsom ni pangami lek kalani a pathian tena min khongai chuan fapa chu min la hrin tir ve e mangchumo antioke khopuya kawalenga nga juno hnena fapa ngenin in thoina kawala nange ati a diodora chu ruby pindana chuan avalut wata ruby chu alo mahila a khumtlanga chuan a omtunu chu alo thu a diodora chu a han kuna ruby ka chu alo sahuam huam maya diodora chuan poi ati em maya pathian hnena chuan a han tong trai ta a doctor nang apolo wa fapa itir ka pathian mercury chu khongai na tha in ron tho tirla ka fa hi ron tidam te se imingin bongwar pani in ka in thoyang engati nge hetia mangang taka ka ombik ni pathian zong te chu ka bethin anilovem ni khandai le fei engma hi ka hlau ve ngai lova mihring tu ma hi hlau ka nei bok heklo ma se zan in hi zong hlau ka nei ni hi ka taksa le ka tharau chuan thil lo thleng tur engemo a hlau na ka neya ka thin lung chu hlavin a khur ani chiat ka tok don ni tlatin ka hria ani ti in atong raya diodora chu a chuak le ta a anupui hnena chuan avakala anupui chuan asamul thachi chu alo kaya tukver a handak chuaka huan phai tual hnima mi panau pang sambuang nal tak mai thu chu azuk mu a chu nau pang chuan ruby tukver chu alo thir chawa chu nau pang chu aines a fapa lukanas a alo ni a nitlakol enga chuan a hmel alo du om em maya diodora chuan anau pan laya a thian kom ngei ber iris i a hre chuaka a fapa po hian anu hmel a phok hlau ani hi atiril ru a
Diodora chu Lucanas abula chuan azukala Lucanas chuan Ruby tan ka tong trai ania alo ti a Diodora chuan mama Ruby chuan I tong trai sak chu amomo kher maile tu hna nge I tong traya ti in azota Lucanas chuan hriat lo pathian hne na ani kapa chuan hriat lo pathian chu khoya po mai hian a om ni in a soya helunga hian a om ve helunga hian a om ve I ringem ati a alung tum ken chu han lek chhuaka Diodora chuan a han la a alalum vat maya Lucanas kutlum akai ani aringa ma se alum na chu apung tatial tiala papui thu tak Diodora chuan a hlawa han tha mai he tuma ma se ama anau pang chu a hril hai a hlau le a Lucanas chuan hriat lo pathian chu helunga a om ve hi I ringem tuna te hian min hria in I ringem hei hi voina ka chhar ani hi ati a chulung chu thing thlawar ang mai hian ateneu newa Diodora chuan hriat lo pathian an ti chu a om ti a lo hreve to a tum khat po Greek temple pakhat atlo lain hriat lo pathian hna chuan in thoina a lo hlan ve to a ma se Greek ho zongin an hriat lo pathian chuan in thoina hi angai na vak lo ni in an soi chin Diodora chu a han in ngai to zuya he pathian alim la chu khoya ma hmu tur a om ve si lova zuda ho chuan an kal hlen ku ta he pathian hna hian beram no le thu ro te in thoina an hlan thina lalpa ti in an kova hriat lo pathian ti ani boka eng pathian nge ningayang le ti in angai to a Diodora chuan zudalal fapa pakhat ming soi hi a hre chuak ta a Lucanas hna chuan chu a hriat lo pathian ming chu Adonayem ni ti in azota naupang chuan kapu mishing hriata ming anei lo ti in achanga Diodora chuan engpo ni se zuda te pathian ti ani mai lom ni atile a Lucanas chuan hriat lo pathian chu mi zong ta na pathian ani zuda te rom le Greek mi te boy le kaisar te le ram hnuai mi te pathian ani ti in achanga Diodora chuan chutiang ani ti engtin nge I hriata ati a Lucanas chuan ka thin lunga ka hremai ani ti in achanga chu a chan na chuan Diodora thinlung chu a khoi hle maya pathian hian a thuruk ro pui tak tak chu naupang mol tak tak te thinlunga a hlan thin ti an soi hi a hriat chhuah pha a Lucanas chuan engti khuna emo chuan kala zong chhuakanga khoya nge ka hmu chhuah don chu ka hrelo ma se ka hmu huna chuan a rong ka bolanga a hnena kanun na ka pe ang atita a Diodora chuan I tong trai chuan engtin nge I ko ati a Lucanas chuan kapa ti in ka ko mai ani ati a pathian chu tu ma in kapa ti a an la ko ngai lo wangin Diodora chuan chutia pathian han ko chu mak ati em maya chutiang ema nel lutuka pathian han ko chu pathian te an thin urang ti le afanu Ruby chunga an tuanang ti hlawa a hnena chuan mishing tu ma in chutiangin pathian an la ko ngam ngai lo ti salo lo ani chu iti atita a Lucanas chuan kapu fa tena kapa tia an ko hian pathian chu alom em thinani ati a Diodora chuan a om ti engtin nge I hriat ati a Lucanas chuan ka thin lunga ka hremai ani chu wangin kapa tia ka kova Ruby tidam tura ka han ngen hi chuan Ruby a hmangai ve boka wangin ati damang ti chu ka hremai ani ti in a chhang ta a Diodora ngai dan nen chuan a in mil lo hle maya a pathian hriat ve te chu hmangai na nei lo le mishing it sik le thik chi thil ti thei tak si hi an ni hloma chu a pathian hriat dan chu han soi chhuah he tuma chuti lai chuan tha eng chuan Lucanas hmel chu aron chuna Lucanas hmel chu a eng no ta em maya a soi tum soi chuak ta lo chuan Diodora chu ading thuta tiro mama inule pa te hna ka hruai hongang che atlai to hi atita a chuta angai zong hlui Iris I chu mu achak thar ta em maya
Lucanasa chu alo ding chuak ve a Diodora hne na chuan kapu helunga hian hriat lo pathian them chu atel ve nge yanga khonga in rubri lukham hnuaya minda sakta che atita a alungken chu a hre chuak le a han ena phudep de phian a hre tatlat maya chuta tang chuan chu lung chu a hlau talova aril ru chuan he lung hi lungmak tak mai ni a rubri chuan alom viau ta ve ang ati a chuti lai chuan Lucanasa chuan samul ipte takte hi a phora chu ipatang chuan rim mak tak hi alo khu chuaka voina ram hnuaya ka hnim hna lo ani a milo tir tu omni than hian ka hria a oin sa a iboi pakhat che tirla chu rubri in ti rang che ti chuan ana anep mayang keipo in ke ya kaluna are dai mayani ati a lungtum chu aka Lucanasa hne na chuan zanlaya kapidonia atita a Lucanasa chu akaya naupang danglam takni in asia a chutia an kaldun lai chuan Diodora chuan ipuitlin huna engtho nge idu ber ti in azota a Lucanasa chuan kapuitlin huna chuan hriat lo pathian chu zon chhuwa katumanga ka zon chhuwa huna chuan arong ka bolanga amingin mishing te rong ka bol bokang ti in a changta a Diodora chuan engti kongin nge mishing te rong chu bol ituma atile a Lucanasa chuan ka thin lunga ka veiber chu doctor ni hiani a longchol hmuna te po ka kal to a damlo le thimek te ka muhnem to maya chung ho tan chuan ka tong try to a lapui thei hun hi ka ngak lel em maya antioke khwa a doctor te po ka muto a thiltam tak min hrila tuna hian ai kupta le aramik le tong chi sang ka zirme kani ti in a changa Diodora chuan Alexandria khopuya damdoi lam zirna munro pui tak a omasin ati a Lucanasa chuan ni Antioke khopuya doctor zirna chu an soimoi theu maya chuta chuan zir katuma poisa angai tam anti a ma se pathianin minlangai to sakang chu ti in a changa Diodora chuan nui chung hiam chu hriat lo pathian pakhat a oma mingle mel le ruang am po anei lova muntin renga a oma poisa le zel po alo vong animo I poisa man saktura chuan apung abeise yangem atile a Lucanasa chuan beise te rengang chu a aya kadam chung hun zong ka pe ang ti in a changa Lucanasa hi chu Greek nam ani a ma se juda ho ang boka hriat lo pathian alung kham ve tlat mai chu mak atile zwala a hnena chuan chuti ani si chuan Antioke khwa a juda temple te hi tlo vela mole a hanti a Lucanasa chuan ka tlo to asin kapu chuta chuan zentel te biak buka po ka beto asin ati a Diodora chuan chuti mo ani an pathian chu hriat lo pathian hi emni a atile a Lucanasa chuan ninge in ka hria ati a Diodora chuan hriat lo pathian chuan idam doi zirna tur poisa chu atum sak don che chu anianga le ati a anui rutat tata ama akom mawangin pathian po ni se poisa apek phalmai aring lova chuti lai chuan Lucanasa te in chu an lo thlengta a Diodora chuan Iris chibaile alo te a oria chuan mani tlukpui te nupui biakin abia a Iris I chuan mak ati khop maya ma se an no panlaya tlukpui te anga an inkom dun lai te kha a hre chuaka atlang nel le ta dewa aine sakha alo lang ve a Diodora hne na chuan lalpa kan intlom tak maya hian lo leng lut ve te alo te a Diodora chuan in hi intlom ani lo ati a aine sa hian achung ko bo ya tanga achua to hi ala hre chiang lo ni in asia a in naw hi kan huana alo thureng maya thimhnuwa chuan rul le khomwal kai kwang te alo om si a ka ngai tu a karon hroi hongani ati a aine sa chuan afapa chu thin urmel tak mai hian a han ena chu mi poi I khoi ni chu isia enge tun ang hun te a borsa phuan chunga iwati ti in ahawa Diodora chuan
tu poima a khoi love rubri adam lova atuk ver nuaya alo tong traya katan chuan thillom ani zo ka sin naupang danglam tak me ni hi Ines dangte aro boka wai in tlem min pita che ati a Iris ilam chu a han mela tun ma ang che bok khan alo la mel tha em maya a thin lung in so dang lam tur alo thunun ram chutia an bor sap me vina an in chunga wain a han lam ta chu mak heti em maya thil hai thak hi ati zoka Diodora chu in chunga chuan aluta thu thenga chuan a thu a in chung bung ruwa vel chu a han mel kwala in lian vaklo ma se fel taka chei bol hiani a Iris inena an in nei hlima in dan nana apa thu thleng le do kan pek te chu a mu a Iris i chuan wain le no pani hi aron la a asam buang nal tak mai chu tha a Diodora chuan nal hi alo ti khop maya asam chu han chul sak tak hi anapa Ines atena chuan keizong zutui le tuilo hi ka thesang ve leinem in ang veke katimai ati a Ines chuan Diodora no chu a han thi khata in thoinan wain tlem chu a han leibwa a in thoina hlan na pathian ming chu a han cham chuak lona a han in ngai tu anan le a ani tak hriat lo pathian mingin atita a Ines chuan thupa choi ni om tak hian kangrik sa khoti dana lom mole alo ti a Diodora chuan dan moi takani ati a Iris ilam chu a han hoya Iris i chuan lukana sa chu pindan ril lama chuan alo hruai lut meka Iris i in thiar bo tur chu a uiril ru hle maya thu ve reng tur chuan angen ngam bik silwa Ines anena chuan Ines ifa pachung thu hi kangai venzong tak mai ni kong enge zo tir iril ruk dewa ti in azota Ines chuan le keima ang bok hian in chung korong aron bol zui ve ang chu kalo ti maya ati a Diodora chuan ifa pa hian doctor ni atuma hanlei kang deuh se Alexandria khopuya damdoi lamzir turin kalati range chuti ma chu rubri zirtir tu hnena lekha lo zir ve ro se ati a Ines alom lutuk chu amit tui atla a apu ke bula chuan abok khopa lom thu asoi tamol mola Diodora chuan Ines anena chuan Ines engati tamai mai nge ni thoman hmoro boy ini to lo ti hi isena nge inau pan lai chuan ka kyanga lekha izir thin ti kha I thei ngil ta emni atita a Ines chu alo thu chuak le a amit tui chu a han hruhula Diodora chuan no chu atlaka an in mang tha a Iris ingai tu areng chung chuan an in lam chu apanta a Iris I chunga angai tu na kaldik lo tur ven nan thalam chu a han hoi chowa thapathian nu diani nena chuan englai po a Iris I veng him turin atong trai te zoka lukana sa chung thu chu a he chang ve to lo hiala in awatheng chu anupui oreli chuan alo ngai tu em maya rubri chu alo thowa apa alam mai ni in alo soya Diodora chu manmo tak mai chuan ruby pindana chuan aluta ani chu anboi doctor kepta le anchia lo mei che pakhat chuan rubri chu anlo en kola rubri chuan apa chu alo nuya ma se anuina a na atwarti chu alanga apa chu alasat apang chu alasat huwa mawangin Diodora chu atha aphang le ta thut maya rubri chuan apa thaphang mel a han mu chuan kapa min ngai tu su na katilu tuklovania aloti a apa chuan asam chu a han chul saka thanin a hnong chuap maya aril ru chuan ani aya ke hi min la jok ta cheu kachunga chuan meile khandai an chedong chu ronvilik ula pathian te u kafanu chau hi zong min zo sakro u ti in atong traya orili chuan ruby kutle ke vung te chu dim takin zuta ruby tak satang treu chu zoi in azal tanta a orili chuan ngoi takro u kan lati dam ngei donania ati a
chuti lai chuan Diodora chuan Lucanas a lungtum pek kha a hre chuak thuta kepta hnena chuan kepta hei lungtum tongtrai hnu ka neya Lucanas a min pe ka ni a acharni in asoya achunga hian pathian a omni nge in a hria ani ti in lungtum chu a han pe a kepta hi an chung ko doctor atana Alexandria khwa a damdoi lamzir tura Diodora pa in atirani a mela chuan ai kupta hnam mela pu a an chung ko doctor ani awangin bo inima se Diodora chuan angai sang le a kepta chuan chu lung chu a han kenga ngun takin a han ena a chunga khonwar ang mai hian a eng deuh phet maya kepta chuan Lucanas le Ruby in kom nge izia chu a hrewe boka Ruby kianga chuan avakala hei hi lungthil ti thei ani a I thian Lucanas a chhar ani a pathian ten a charatana an lo thlau ani ang mami ringla chu izia ompha nge yang ati a Ruby chuan zakdeuh tak chung hian lungtum chu a han khoya anui saka kepta chuan Ruby puan sin lai chu a hlima Ruby latla ovung heng sia chuan chu lung chu a tholta a Diodora te nu pahne na chuan kanna vi hi adam chho le ma chu he lung hi heti hian omro se ati a Diodora chuan thilti theina le doilam chi hi chu ka oi ve ngai lo ati a kepta chuan kapu heleya hian thilmakti theina chu azau viawasin rinna hi kan nga zo phot chuan chutiang thilmak chu mu tur kan tla cham ngai lowang ati a Diodora chuan kepta chu akai sanga midang hriat tham lo tur chuan kanna vinat na hi enge ni ani dan che min han hrilte ati a kepta chuan natna dang lam lutuk zong ani lo ama ero chu a enkol dan hi akhir khan bi kani ati a aril ru chuan Ruby chuan thi na nge khosik war anti mai hi avei ti chu hria a ma se apu hne na chuan aru langin asoi ngam lova chuti lai chuan Ruby mela chuan a khosikin a thla don ti chu a hriat theya kepta chuan aril ru te chuan tumna le rin na chuan thi na po a hnot kyang thei thin alo te a ma se apu chuan a chan na chu adu tok lova Diodora chuan adik tak chu zep su athi angem ti in azot le a kepta chuan kapu chu mitin chan vo tur anilom ni ti in ale zo a Diodora chuan a hlobet a kha a hre chuak le a phora kepta hne na chuan hei po hi Lucanas amin pe kani hi wain sa achi aturani ome atile a kepta chuan nim chu han la a rim hnar ver tak mai chuan pindan chu alu khatta a arim chu nate ma se rim chelam zong anilem lo kepta chuan chu hlobet chu a han nema hetiang nim che hi ani voitam kalozon ril ruk to a ka mu zo lo chu ati a boinu hne na chuan wain sa achi turin apeta a kepta chuan Ruby zia omle tamai chu a han en thina makhiati em maya Diodora chuan kepta ban chu han la a kan naupang Lucanas a hian damdoi lamzir adu ani oma I thei ang chuan lo zir tirla thiam theidon oma I hria chuan Alexandria khwa a damdoi lamzir turin katir don nia ati a kepta chuan ole kapu ati a Ruby omtunu chuan wain lum chu aron la a Ruby chu han intira Ruby chuan anu mal chunga alu chu a ngata harsati tak hian a han thokai kaya nakin dewa chuan alo harta viau maya anu le pa chu anlom hle a oreli chuan amu hil theita alo te a Diodora hlim lutuk chuan pathian hne na lom thu soinan in thoina arpa pali ka hlanang ate a kepta lam choi ena ngoite kepta zan ina tho chung changa ka han lom zia mai hi idu ber soila ka pe nga lang che atita a kepta chuan zoite hiam chuti ani chuan kapu ka zalen na ka thlang na nge ti ina changa Diodora chu aphu zoka rum em mai hian kepta chu han mela a chuti zongin mo ka fanudam lo lai den chenin chutiangin min kar du angmo ti in a ang chuak ta a kepta chuan ma se kapu irot masakalom
ati tlat si a Diodora chu athin urzual sawa kepta hena chuan kepta iten omlutuk kumsomli panga itlin vele a boy atanga chhuah tur che in kapa hena kalo tiam to a chu ka tiam na chu minbo chet ti rangmo ati a kepta chuan apa laka anpu tom ngai dan chu a han hriatin anui maya engma asoi chuang lova Diodora chuan a fanudam lo po chu theihngilin oring fe mai hian ani le mole miswalpa to na tanga nirei lo te a dan vong tu hne na ka hruayang cha thil chu kati felang ma se kaban ma lo che chu ka hne na yom turani atita a kepta chuan kapu chu lo chu ril rudang nein miringem ni chu lo renga chuan aine sa fapa lukana sa zirtir turin ka intiam to anilom ni nangle dan vong tu chuan hlo moi to ka mu chu inrem ti e manga ati a Diodora thin ur chu a han ang chuak le dona oreli chuan nui chung hian alo khapa Diodora chuan a ho te hne na athutiam abo chiata mi tong na tur ikeu sak chu kaphal don lo alo ti a Diodora chuan achal adoma inti le nimaye mole ti in atlom ta ani kepta chu abu a ama pindan pan chuan akalta a apindan chu adam doi buat saina munani a chia hlo dang reng lu a phal lova tukvera chuan a han dak chhuaka van lam a han ena a phuta zok maya a oilo chuan amit a han nuaya a han en chiang le a alo thlengta hetia kamit nge ya mu ve tura kalo ladam hi kawa han van nei te lul em ati a om chu a han zena rangka chaka siam tlereu pakhat hi a han phor chhuaka thianghlim ti a cham chungin chu athil ken chu a fopa chu athil ken chu en renga lian tuala khovel hi pumdap ta ang hian a mu a apindan atanga a han pen chhuah meu chuan thla chu a hniam hle to maya athil makmu chanchin ngai tua chiang tur chuan kepta chu huana akal chuak ta a ka kalve an remti angem kamit nge ye ka mu ve an phalangem reilo te a boy tak chuak dona phalse chu katan kalpo olsam hle to ang ati a arsi thar mu enga chuan hnim hna le pangpar te chu a eng moi ngoi maya aril ru a chuan kaldai mi ni ve lo arsi chanchin chui mi te chuan an mu ve nge om si a simei khu chua hun ani lo ti an hre om si a simei khu chua hun ani lo ti an hre om si a angai na shelovin thlabarin an inron khom hlom nge yang le ti in angai to a akaldai unau puite nen chuan he arsi chanchin hi an hreloka he arsi hi adam lai nge ya lo chuak tur ani don chuan a chhuah laia akaldai unau puite zi nge ya lo om turin alo tong trai to thina adam chhungin alo chuak ta ngei maya ma se a unau te omna an tio ke chu ke a han pan mai chi anilwa mun hlatak an tio ke khwa a chuan kaldai mi te chuan hlim takin he arsi hi an lo thlir tlang don ti chu a hria a chua hun thirin chuan tam tak an lo ngak liam to a an be sei tan na hun po chu a rei to em awangin a kumle ni chui chua thei ani to lo kepta chuan huan sira luang orientes luipeng pakhat kamlam chu awapana arsi thar lo chuak chu a engin alian em maya ni tluk thela engani a atlang vel chu akak siara akak nalai chu avir de map thin ni hian alanga anlo soilok ang chuan he arsi hian thlan te chu lalpian na hmuna a hruayang ti ani chuti lai chuan chu arsi chu adin na hmuna alading renga kepta chuan azui tu turte an na thlang fel lo ani don hi atiril ru a arsi chu han en le a ena piang hian aro pui zol sau ni hian a sia a thing thi a o nang khovel nga fak khovel hian hun rei tak chung alo ngak to che a nangma lo muak tu che khovel hi malsomin omro se ka hriat lo hmuna om nangma hring tu tur meichia chu choi moi ni e nangina iron tlan ta ka wangin mihring chu an ni hlo e mun thim te chu ti enin a omanga lalpa in kong khar chu po honin a omang
thena omle ngai to lowang ti in amit tui ta zoin atong trai ta a arsilam hoi chuan abana phara tuna chuan ka faita hedar kara hian kapiang ta lalpa ming chu fakin omro se ti in tong trai hla acham le ta a achunga mal som na lo thleng chuan thamwan na ron pe a arsi zui tu ra than ani velo na po chu poi atita chuang lova chumi zana naw lo piang tur chu mit khera mu ngai lovin mitin hne na acheng ti asia a acheng kum khwa to ang ti a sheboka ati samit khera a mu velo tur po chu a vei zui lem lo a han hoi vela apia loka chuan naupang pakhat thureng hi awa muta a awapana lukana sakha aloni a lukana sa chuan katuk vera tangin ka hmu a tuna po hian engemo mincha ni in ka sia ati a kepta chuan a omna dik tak ka shil lo mai donim ni o atiril ru a ma se shil lo chu thazo kin a sia a lukana sa hne na chuan ani khi arsi khian eng thu cha nge neya isiata ti in azot ta zoka lukana sa chuan ka shepik lo ma se shil shia ta kala om chu ka in ring ti in a changa kepta chuan alu chunga chuan akut angata chu keipo in ka sia ti in atlip ringota arsi eng du om tak mai hnuaya chuan chu nau pang mel no tak mai chu a han en vonga atopa chuan kanpu in zirtir tur che in min cha ti chuan zirzom zel turin Alexandria khopuya ilakal donani atita a lukana sa chuan kepta kutbor chuala a fopa iboi kani ati a zaklek lo chuan kepta mai chu ngun em hian a en ta vong maya Greek le Romi po a ang velova avun la chu a hang boxi lo boy ani boxi lukana sa chuan pukepta engmi nge ini a ti in azota a kepta chuan kaldai mi kani hi kanpu pa prika sa ina kalu tir chuan nausen mai kalani awangin kapian le murna ka shelova kapa chu kalu pui thiamani a kanu ero chu tunge ani ka shelo kanau sen lain kapa hovin ramhlataka kanjina konglaka swam mang kantoka kanu le kapa chu an thata ke chu boye tan min shala min leitu chu kapu pa hi ani ati a lukana sa chuan chuti ani si chuan engtin nge ibul le bal chu i chui chhuwa thei ti in azot le a kepta chuan chu zong kashil thiang lo che engpo ni se kaldai le babulon chanchin chu kashil theyang che chung chanchin chu nangma shil she tur che in mi in min cha tuna ri chuan min cha na chan engma mumalin ka shelo ati a kaldai nam upat ziate judami te po ina an bul an chui sak phak lo thu te juda hne na abrahama an pek thu te urama an omma a an omnarama an hriat phak lo thu te le an nam hausak thu te asoita a kan khopui ming chu bat ya kain ani a ma se pathiana tel lo chuan mishing fin ringot hi chu tlo hek lo pathian kan za chung chuan kan hmuingil em a ramrang sanga tangin kan thiam na chim turin mi an local khoma kan thiam na te chu an rama an hona chung kan fin na ron chim tu te zinga ram pakhat chu ai kupta ani a chumi ramatanga local pakhat mosia anti po chuan kan doi thiam na te chu aron zirve a ma se khua alo rei dewa kan doi thiam le pui thiam tam tak chuan an thiam an lo chapo puita a chuta an fin na an lo hlo tana an doi thiam na te chu diklo tak takin an chora du am na in an lo khata kaldai ram chu kan pui thiam ten mel ma hne na an shalta ani chutia kan ram alo ke chet nu chuan kan pui thiam zinga atha tlem lo om chun chu an thiam na chomin ramrang sanga an kaldara chung ho chu tu na khochak mi fing kan ti pol hi an ni a doctor te arsilam chanchin shemi tele khovel thil bul chut thiam mi te an ni an ma ni chawin an hnam bul le bal an in sia a pol ruk angin an chetla a khoya apo omse an in sheton vek zunia he ka thil hril che hi tu hne na ma i chak chuak le tur ani lo ti in ashila
lukana sa chuan ka soi chhong lowanga ma se karil ru a kawong rengang ati a kepta chuan chu naupang hmel du om tak mai chu a han ena I thutiam chu ivon tlat karing ani hei hi enge mi han hrilte ati a arang ka chak tlero hum chu a han entira lukana sa chuan mual phona chinchia na cross lem ani hi romi te chuan hetiang cross a hian miswal ten omber ber te chu an kheng bet thina sin ti in a changa kepta chuan hei hi khovel en tu chuani hi kan kaldai pui thiam te chuan kumzabi tam tak chung he chinchia na omzia hi an hreto a ma se soi chua thiang lo ani awangin a omzia chu I hne na kapuan zar a thiang lo zuda hovin ma ni pualram an nei ma haule Greek le rompo an lapian ma havin kaldai pui thiam te chuan he chinchia na hi an kor om chunga an lo or to thina ai kupta mi fing then khat chuan a omzia she hau lovin kaldai ramatangin an hona tun thleng hian pyramid pharaoh te thlan ro puya te mu turin ala omani Greek pui thiam te puin a omzia an hre thoya a hu hanga hriat lo pathian mai cham an din pha ta hialani ati a athil sei chuan lukana sa thinlung chu a khoi hle maya amit tui chu ata zoi zoya kepta chuan vanlam akoka ente khi thlan tur te chu thlanin an omta tuna an kalme kani ati a ara siro pui tak mai chu a che son tranta a an pani chuan kolkil aliam thlengin an thir duna khua in awar nanta a ara si atlak vele chuan lukana sa chuan aliam ta alote a kepta chuan liam love khovel top thleng po in akal bole to ngai lowang ati a akuta rang ka cha cross chu a han ena aril ru chuan ti chuan hei hi chu chilte an chak khumanga nol le haiderin ala omanga diriam le mu sit ala to kanga ma se fin na engma in asoi bole ta fin na engma in asoi bole tak tak thei to ngai lowang ati a lukana sa chu a han en le a aril ru vek chuan ka fapa iwa han ni lo em keipo nang zirtir tura ka om hi ka wawan nei em ati a lukana sa hne na chuan alangin ruby chuan natnawar an tiang hi aveya puitling tur chuan adam kho chuak theidon lo ma se tap du su kan nun khwa hi zong mitam jok tan chuan hlim na hun atling lova thimzinga kan lo pianga thim hnuaya kan nunga thimzinga bok kan boral le a kan lo lu na kongka a vek kan chuak le thinani ma se he thu hi deodorant a hriat vai chuan atwar thiam don lova soilang reng reng suang che ti in acha a lukana sa chuan a hmaya hupa kepta chuan leinat em hian alo ena ruby khosik tire tu hnim ipo nakha min hril turani atita a lukana sa chuan ram hnuaya le luikama ka hmu ani a tha akarin tlatawangin karon pot mai ni ti ina changa kepta chuan thate reng mai damhlen na pe theitu chuni lo ma se natna chok thei ani awangin atangkai ve tlatani ani tikhan hole tala nichina kathil soi kha soile chonglek suang che ati a an in thenta a ole tikhan episode khatna atan chuan lodu tok le tari ila min ngai thak sakawangin kaloma episode ni na min lo ngai thak sak le theu don nya